A Date with Janice thlirtu te in zavaiin chibai kan buk cheu a. He show hi in hriat theuh tawh ang khan LPS HD KNP TV ah tih chhuah thin a ni a, LPS One ah pawh kan ti chhuak thin a, tin YouTube channel A Date with Janice ah te pawh in lo hmu thin in kan ring a. Min thlirtu te a tharin lawmthu kan hrilh cheu a, tin kan sponsors te chungah lawmthu kan sawi nawn leh bawk a ni. He show ah hian mi chhuanawm tak tak kan kawm thin, hei zaninah pawh chutia ang mikhual duhawm tak mai chu kan nei a, Mizo nula chhuanawm, Mizo zinga a awm chhun ni bawk kan rawn kawm dawn a, scientist kan tih chuan thiamna lamah pawh sang tak mai a ni a, scientist si a ni a, ani hi national level all India an recruitment a direct a tling kha a ni a, scientist si kan tia keini chuan kan hriatthiam dan kha a ni mai a, ani nakinah Chiang leh Zualin min rawn hrilh turah pawh ngai ila, nula Laltha Zuali a ni a, Zualtei a ni a, kan lawm em em a, hei ani hi tunah hianin ICMR Dibrugarh-ah post mek a ni a, chungte pawh chu nakinah a awmzia min la rawn hrilhfiah turah ka ngai a, kha zawng kha a tira ka sawi theih chu ni mai sela, Zualtei hmasain chibai le. Aw, kan lawm hle mai helai hmunah. A hun hi a tawt ve ang reng khawp mai a, chum danga a rawn chhuah te pawhin kawmna hun te pawh kan han dap ve zauh zauh thin a, amaherawhchu hun kan nei thei lo a, amaherawhchu hei tunah tha tak mai, hun tha tak mai kan nei thei hi kan lawm em em a, kan inzawt chhuak thiam ang emaw hei a thil zir a hi ti mai ila a thil tih a hi thil eng nge ni bik nei ti mai tih ang maw scientist han nihna te pawh kha a nih avang khanin kan thiam ang ang ten kan zawt dawn chu a ni phawt a, min chhang thiam turah han ngai phawt mai ila eng pawh ni se khawi vengah nge in awm a tih vel kha hriat ve ngai ni chhungkaw chanchin kha maw kha kha a hmasain min han hrilh la. Awle a hmasain Janice i show hi ka ngaihlu em em a, a hma pawn ka lo en thin a, hetianga i show a min han sawm hi phu lo ka intiin ka lawm em em a ni. A hmasain kan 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 veng hi am vengah kan awm a, chuan kan ka nu ka pa hi Kero Kima a ni a, ka pa hianin kum 2014 December ni 16 khanin min boral san a, ka nu hi la nunpui pachuau a ni a, Tichuanin Am vengah khuanin unau unau panga hmeichhia hlir kan ni a, pahnihin pasal nei tuhin pathum pathum hi kan la awm a, pasal nei loin chu chu ka nu hoin kan cheng a ni Am vengah. A nih chu i subject kha Public Health Entomology tih kha niin ka hria kha kha MSc zawhna a ni ta tiraw University of Pondicherry kan tia tiraw khang velah kha kan la hriat hei ti mai la kan la hriat lar lutuk loh ti mai tiang a subject a pawh kha ania kha vang khanin kan en kha chu kei pawh kha hei a interesting em kha ka lo ti ringawt a kan hre tam lo khawp mai a ni kha kha a hmasa in Mizo te hi helamah hian kan kal nasa lutuk lo vem maw ni aw tin khami subject bik leh khami scientist nihna khan Mizo zingah hmasa ber a ni tih ni khan ka lo hre bawk a tiraw khalai vela kha kan hriat lar lutuk a ni lovem mi tih vel bawra te kha han sawi hmasa daih teh ang. Hemi subject hi ni e keimah hi a hmasa ber Mizo Mizo zingah chuan hemi Public Health Entomology ah hianin a zir hmasa ber hi ka ni a a la awm chhun ka ni hrih bawk a chuanin mahse tunah hianin kan junior ah khuanin Ripans kan BSc kan junior ah hianin ka thawhna ah hianin Mizo pakhat hi zir mek a awm a a rawn chhuak tep tawh a Chu chauh chu kan la ni hrih a, kan hriat theih chinah chuan. Ni e, a subject hi a dangdai ang reng khawp mai a. I BSc ah khanin Ripans ah khanin ka lut a, chuanin MLT kha ka zir a. Chuan lehkha kha MSc kha zir zawm ka duh a, mahse chhungkua lampang enge ka pa in inah i naute i Nghak hrih lang an graduate te nghak hrih la Vairamah leh khan zir avang khan hau tak ve ta chuvang chuanin kan thawk a private institution ah te kan thawk ta chuanin khami chhung khan hemi subject hi ka hria a chuanin ta chang khan keimah kha ka interest nghal a nih chu zir kha ka chak a chuanin kan han buaipui a health department ah te kan zuk kal a chuanin anmahni kawng min lo kawh hmuh a tikhanin entrance test ka zuk nei nghal a Pondicherry ah khan ka zuk kal ang a tikhanin ka lo tling ve mai. Aw chuanin ni e Mizo hi chuan kan la hmelhriat lutuk lo. Kan thiam chi tak tur ni te ni hria em a tangkai em tih te pawh kha. Aw keimahni subject ina kan cover chu hemi public health entomology kan tih chuanin keimahni ina medical entomology enge vector borne disease hi keimahni ina kan concentrate deuh Chu a ni tlangpui ta, insects ina natna a thlen ho ang chi te, entirna scrub typhus te, malaria, dengue te khatiang ho kha a ni ta. Mizoramah phei chuanin kan natna nei common ho ang a ni ta. Chu chu hemi hi a tangkai dawnin ka hria a, ih chuvang chuanin tunah pawh hian hman nghal thei tur ang chi, ih khemi a natna zir mai bakah a control measures te khatiang ang chi ho kha. a nih avang hianin Mizoram tan chuan a that ka ring. A ni chu kan la sawi chho zel ang chu tiraw khang te pawh kha chuan chu kan kal kan ta deuh lek a i zir dan i zir chhoh dan zawk a kha entir nan high school i zir chhoh dan atanga khami tun dinhmun i rawn thlen theih dan a kha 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 han let leh lawk ila khalai khan. Awle i middle school hi Nazareth English School i Chhinga vengah khuan ka kal a chuanin Home Mission School ah ka kal bawk a chuan high school hi Saint Paul's Higher Secondary School ah ka kal a chuan higher secondary hi Government Mizo Higher Secondary School ah ka kal bawk a science chuan BSc hi Ripans ah ka kal a chuan MSc kha chu khutah ICMR hnuai tho ania Vector Control Research Centre ania chu chu Pondicherry University hnuaiah tah chuan ka zir a chuan tunah hianin PhD ka ti mek a hnathawk pahin mahse ka la zo lo deuh a ni. Khalaiah khanin i chanchin ka lo chhiarah khan thil pakhat ka zuk hmuh a chu high school kha matric kha first ah i pass a chuanin class 12 science ka second ah i pass a khalai te kha ka lo sawi duhna chhan chu tunah scientist ania Mizo zingah a awm chhun ila nia i chhuanawm em em a ni. Kha kha hei ka rawn sawi chhuahna chhan kher chu Entir nan class 12 kha distinction a han pass kher kha a ngai lem lo. Hrethiam em hei rilru zawng zawng nena tum nei a la zir chuan hei tun hi a la thlen thei a ni tih kha hei min lo thirtu te pawh zirlai te pawh tam tak an lo awm mai thei a. Khang te tan khanin i fuihna a ni theiin ka hria khalai i division a kha hei rawn dah hniam lampang ni miah lovin khalai vela kha engtin nge Class 12 Science second a pass chung khan maw i mithiam thei tak i ni em? Khami tum khan i ti i ti fuh lo ve deuh nge first te kha i a lo ni lo kha kei chuan tlemin hei ka rin ai chuan a ti tha lo ka zuk ti deuh hlek a nih chu sawi mai tih ang khalai kha maw khalai velah kha eng enge sawi tur a awm em? Aw khalai khanin sawi belh duh kan nei pakhat leh chu ka ziah tel loh kha nia class 12 kha i sawi ai khan ka la ti chhe zui a ka kum khatna ka fail a. Class 12 ka fail a ni chu science kha maw chuan class 12 science ka fail a mahse keimahni kha kan van nei a old course kan nih vang khanin i khami exam na hun kha i chance min pe nih chu chuan class 12 pumpui zir tawh lovin exam nawn tawp khami aw exam nawn tawp hun kha min pe ta chuan tikhanin kan class te kan han kal a morning class te chu chu ka sawi duh pakhat zawk chu i first year kha ka fail a ni chu class 12 kha chuan mahse i second vawi hnihna attempt second attempt ah khanin i Lehkha kha i ni e, a bikin chemistry leh physics hi ka thiam lo lutuk a nih chu. Ka thiam lo lutuk a, i maths phei chu ka thiam lo tawp ta chuanin chuvang chuan 11 ah khanin maths phei chu ka drop hial a nih chu ka pa in drop rawh min tih vang khan chuan biology lampang kha ka tui ta. Chuan kan han ka second attempt ah khanin biology ah khanin Lehkha kha ka zir ta vak ta a nih chu ka tui zawng kha chu biology chu ka tui ta chuan Mizoram ah khami kan exam tum khanin highest mark ka hmu. Khami a second attempt ah khanin aw merit kha ka hmu ta highest mark ka hmu a biology bik ah khanin mahse chemistry leh physics kha chu ka thiam lo tawp ta chuvang chuan ka kal lo na tur khanin ka hria a biology kha ka la tlang chho ta zel ta physics leh chemistry kha ti khanin ka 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 hnuchhawn zel ta anih chu. Ani chu a pawimawh hle mai a chulai chu chhan chu i kalkawng ah kha lo bum bo ve ani tih kha hei min thlirtu te pawhin an lo Lo hria se i chona ah te pawh lo ngai se khalai kha kan sawi chhuak fuh ang reng chu ka ti tawh. CV ah khan ka lo ziak miah lo a chu chu mahse ka sawi ang ka ti deuh rilru a kha vang khanin nia ni e enge i chuvang chuanin hei zirlai te tam tak pawn an lo en mai thei a tunah hianin i Khami hun kha kan khami 11 leh 12 chu ti tha tur chu ni teh meuh mai mahse kan lo ti tha lo a nih pawn kan zir chhoh zel a tum ruh taka kan awm chhoh zel chuan hetah sang taka thlen thei tih kha ih nge kan helaia a tira tha deuh a tih a tawp ai chuanin kan tei rei peih a hetah kan zir chhoh zel khanin kan thleng sang thei ni tih kha I keimah khanin ka ka rilru hianin ka hre ve thin. A nih chu, a nih chu. Chuan MSc chu chu Pondicherry lamah khan i zuk zir ta a tiraw? Khatah khan seat kha i zuk hmu ve mai tihna a mi? Aw, enge kan zuk interview a tikhanin seat kha kan zuk hmu ve mai aw. A nih tak chu. Seat 12 kha a awm a, chuan seat 12 ah khanin ka hmu ve. Entrance in zuk pe kher nge nangmahni result atang khan an lo la mai i lo i category 1 leh 2 awm ta category 1 ah hianin entrance a ngai ta mahse keimah chu chu BSc ka zir zawh khan ka lo thaw ve avang khan khami hnathawk an nih kha chuanin khami category 2 ah khan kan apply thei ta interview ringawt a ni ta written a ngai lo ta chuanin interview kha ka zuk pe ve ta tah khan ka tling ve ta a nih chu. A nih chu. Chuan tuna ah kan sawi ah entomology chu han sawi zau leh ta ila engtin eh nichinah khan i sawi tawh ta hei ran rannung ina heta natna a thlen theih tih ang kha ka rilru a awm pathum tak kha i rawn sawi leh nghal a, a chhan chu Mizoram a kan lo hriat lar a ni ta dengue te malaria te hei scrub typhus vawiin thlengin kan la thihpui a nih chu khalai te a kha engtin nge A pawimawh dan ka ti dawn nge, engtin nge nangman i thil zir atang chuan i experience atang te pawhin a nia nga, engtin nge chu lai vela chu i sawi fiah ang? Aw, i entinan hei Mizoram ah hianin i keimahni hi inven ai hianin inven hi kan ngaihsak loin ka hria a, in prevention hi i A tihdam lam a kha kan tihdam uar lam a ni. ringawt aw natna kha mi tihdam ringawt kha kan uar a mahse prevention hi pawimawh ka tia hemi lampang natna bikah a chhan chu scrub typhus te pawh prevention ah chuanin ih keimahni in leh a vel hei hnim buk te a scrub typhus rannung seh awmna lai chu hei rannung kha mi rannung awmna lai chu kan in bul hnai vela hnim buk angah te hianin kan hnim buk kan zuah vak vak chuanin tikhanin a rawn awm thin ta. Tin chu bakah in leh lo tih fai that te ngai ta. Tin chu bakah dengue te pawh nia nga hei kan in leh lo bul hnai vela tuitling te pawh mahni kan lo in veng thei nih chu. Chuvang chuan dengue phei chu enge tun thleng hianin tihdamna khami damdawi hi la awm lo ta. Chuvang chuan keimahni kan lo in ven a enge kan in leh lo vela tuitling te thosi tlinna tur ang chi te khatiang lo tih fai ang chi te ih kan kan flower pots eh nge kan pangpar khawina ang chi khatiang eh tuitling tur lo tih fai mai ang chi te khatiang awlsam te in khami natna lakah khan kan inveng thei dawn ni. Chu chu ka ngai pawimawh in ka ngai pawimawh a ni hei i prevention in ven ang chi kha maw. Pawimawh khawp mai ni e. Prevention is better than cure chu kan kalpui lutuk lo i ti deuh a ni maw? Aw, tlem chuan kan ngaihthah deuhin ka hria e, a chhan chu i ni e hei hi a hriat e enge lo lo zawm hi lo harsa ve thin a, a chhan chu hetiang ang a thenkhat pek chuanin enge thosi kha enge a nih a ti mai a, a tui te pawh kha kan hrethiam lo hrim hrim ta khawiah nge awm tih kha Chuvang chuanin khang te kha i health education awareness hi pawimawh ka ti. Umm, nia a invenna lamah te khan kan han lut leh lawp lawp a zirna chungchang kha tlem chuan ka rilruah chuan a la awm deuh hlek a kha kha tuna enge hemi scientist si kan tih ah kha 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 engtin nge a kalkawng tak tak a kha kan la sawi lut lo deuh hlek a kha lai a kha tin All India a nih dan a te kha maw? Chuan hei scientist rauh rauh ah pawh hei hrang hrang hi awm ve nih chu a line a kal loh tan chuan hriat ngawt hi a theih loh ve bawk a, thil zawng zawng a hriat theih lo va. Khalai ah kha i tuna i dinhmun taka hi min han hrilhfiah la ka tia hei scientist B te pawh kan lo hre tawh scientist C rawn ni ta kha kha direct recruitment ni awm tak a nia tih vel lai a te kha maw? Aw elo i ICMR ah hianin i scientist an then dan hi B, C, D, E, F, G an ni ta. B hi tikhan B atang kan tan ta nih chu. Mahse keimahni kha kan recruitment kha C a nih vang khanin B kan khan C ah kan direct nghal ta nih chu. Chu chu Delhi ah khan headquarter ICMR ICMR kan han ti kan han tia Indian Council of Medical Research tih ni ta a full form kha aw. Chuan chu chu ICMR hnuaiah hianin headquarter Delhi ah khuan a awm ta. Chuan i headquarter atang khuanin i hemi national level ang tawp khanin eng nge quota pawh awm loin category pawh awm lo khanin general ang tawpin i recruitment kha a awm ta a nih chu. Chuan keimahni ah khanin 18 kha min min la ta. I kan kal dan min recruit danah pawh khanin Kan form kan han fill up ta khami kan form fill up dawn pawh khanin eligibility criteria khanin MSc keimahni subject plus 4 years experience kha ngai hrim hrim ta a nih chu. Chuan chu bakah paper publish te ngai ta. Chuan khami zawng zawng kha kan kan neih loh chuanin kan form kha online in kan fill up ta khami kha automatically in kan fill up thei lo hrim hrim. Khami kan neih hrim hrim kha ngai ta a nih chu. Tikhanin kan fill up ta chuanin Chumi hnuah chuan kan form kan kan application form kha ih khutah headquarter atang khanin an screen ta vek ta a nih chu, an short list ta vek ta. Chuan kan form fill up atang khan mi 68 an short list ta, 68 atangin mi 18 min thlang chhuak leh a nih chu. A nih tak chu i zir nasa aw. Aw i aw ka inbuatsaih ve nasa a chhan chu i interview a nih vang khan aw interview a nih vang khan leh chu bakah engmah category awm lo ta ST ang kha engmah awm lo vang khanin ka zir nasa ve inbuatsaih nasa ve khawp mai. A nih chuan in hna nangmahni hian ti daih ila hemi North East ah hi in rawn bial em ni kha? Aw, keimahni hianin tuna ka min post na hi chu kan sawi leh lawk anga a lo khanin tikhanin kan result an chhuah khanin mi 18 min la tawp ta tah chuanin khata chang khanin center pakua min post kual ta nih chu a then chu NIV Pune ah te a then chu VCRC Pondicherry te a then chu hetah NIMR Delhi te khatiang khan RMRC Dibrugarh i helai keimahni tuna ka thawhna tiangah khanin post pahnih theuh kha a awm ta nih chu. Chuanin a region wise in min post a, North East mi ka nih vangin hetah Assam Dibrugarh ah min rawn post. Chuan North East kan bial tawp. Min bial vek ta. A nih leh chuan chutah chuanin thil hrang hrang kha research te in va nei a tikhan training te in va pe a, a inven dan ti mai le hei khatiang zawng zawng kha in va ti vek tihna a mi. Chuan a ni leh. Emaw i tuna i kan hnathawh dan tlangpui hi chu tikhanin project hi research kan mandate hi research a nih vang hianin i project kan lak a ngai ta. Project kan lak dawn chuanin Scientific Advisory Committee through in khami hma khanin kan present a ngai ta, kan project kha kan defend a ngai ni chu fund hmu tur chuan fund kan hmuh a ngai ta. Chuan khami kha anmahni kha kan tih lawm a ngai, anmahni rilru kha kan enge kan hmin a ngai ni chu project fund min pe tur chuan fund kha tam thin ta nuai crore ang chi te khan keimahni project kan la thei ta. Chu chu mahse keimahni kan project kha a strong a ngai ni chu. Chuan Scientific Advisory Committee chu i vairam hmun hrang hranga eng nge institution lian tak taka an director te khatiang ho ang kha an rawn kal khawm ta, mi 25 30 chuang te khami hma khan kan present a nih chu. Chuan keimahni ina keimahni ina kan kan hmin theih chuan i kan project kha tikhan an recommend ta tikhanin chumi hnu pawh chuan a la thui lutuk ta kan kan submit ta online in chumi hnuah khutah vawi thum vawi li vel an la screen dawn. An review anga aw. Dawn kha i tia chu chu a kal mek tihna mi project a chu tunah hian aw mahni keimahni bik institution bikah chuanin sec sec kan ti mai ta scientific advisory committee khami kha kan nei tawh ta thla hmasa hmasa leh khanin chu chu kan project kha ti khanin kan present ta nih chu chuan an recommend ta tunah hian a kal mek kan submit zo deuh chiah a chuanin tikhanin an review ang khawtah vawi thum vawi li vel an review anga Chumi hnuah chuan a final final approval chu September ah an rawn ti chhuak chauh dawn. Approval chu la chhuak lo mahse beisei awm em? An ti leh zel tiang. Ka hre lo le, Pathian thu thu nia a chhan chu i mahni kan han sec sec committee kan nei a kan present kha chuanin i min min recommend tha ve ang reng ang ti mai ang an mahni kha chuanin maw mahse i an accept leh accept lo chu Pathian thu thu ni rawh se. Ani leh chumi project ah chuan mimalin a mi? Aw keimah kha principal investigator ka ni ta. Chuan principal investigator kan ni ta chuanin co-investigator kan la thei bawk ta. Keimahni scientist pui te kha tin chu bakah collaboration kan neihpui thei ta a ni chu institution dang ang chi entirna National Institute entirna NIMR National Institute of Malaria Research Delhi te tin chu bakah khutah Pune NIV Pune tih te khatiang ho kha kan in collaborate thei ta. Mahse keimahni kha principal investigator kan ni angai. Aw chuan keimahni in engkim proposal kan siam vek ta, budget zawng zawng kan siam ta, chu chu i tikhan kan in collaborate thei, co-investigator ah kan dah thei midang ho kha. Chu ngaihnawm hle mai, kan sawi zawm leh dawn nia rei lo te kan chawl lawk ang. Scientist kan kawm bawk a, scientist kal dan vela kha kan hriat chak ka ring a, khami line a lo kal ve duh te pawh khan lo awm mai thei sin tiraw. Chu laiah chuanin chu kan project kha kan sawi ta, chu chuan khatah khan engtin nge in project kha lo approve ta se, khatah khan nangmahni ah khanin kaisanna chance a awm nge, enge nangmahni tan khan khami Enge ni a pawisa leh i ringawt kha chu thu hran lo ni ta se hei a benefits a kha maw a hlawkna tur danga kha engti nge awm tih vel te pawh kan la hriat loh lam tak tur a ning ka hria. I englo i keimahni kaisan dan assessment hi kan nei ta maw chuan B atanga C hi scientist B atanga C hi kum thum hnuah assessment an nei ta assessment awmzia chu keimahni thawh hah liau liau in promotion kha a ni ta, seniority ang kha a ni ve lo ta a ni chu keimahni ah chuan. Chuan chumi tur chuanin project kan lak a ngai a, chuan paper kan publish, paper publish tih khanin ih hemi eng nge journal, international journal ah te impact factor nei tamah te khan khami a zir te khanin ih impact factor a eng nge a record tha angah te khan kan publish a ngai ta a ni chu. Chuanin khami kan nei tam dan a zir te, tin chu bakah ih keimahni achievement nei a zir khanin ih An lo, anmahni pawn khami kan assessment ah kan thu ta nih chu chuanin khatah khanin an lung a lo awi lo thei, an duh chuan min ti promotion min pe lo thei. Chuan mahse kan kan hnathawh ha avang khan kan thawh tam a kan thawh that chuanin project te kan lak a, paper te kan publish a leh keimahni activities te thil dang kan tih hnem chuanin khami khanin tikhan nge promotion kha an hmu ve thin ta nih chu. A har hle dawn tih na ni maw promotion pawh kha? Thawh ha a ngai aw, thawh ha. Umm nichin a i sawi dah khan F eng thleng nge awm i tih kha G thleng a awm ta tiraw chu chu a sang G han thleng hi tam em? Aw an awm ve nual mahse a then hi chu ni e a then chu hei B B atanga lut chu bakah kum lo kum upa dawh tawh deuh hlek atanga lut ang chi te khan awm ta khang kha G khan kai pha lo thin ta ni chu an kum khanin aw. Tin hei a kalphung tuna kan ngaihthlak atang ringawt pawh khan hun a duh tiraw hun a duh a nih hi. Tunah pawh entir nan lo promotion hmu tur khan lo ti leh dawn ta la project kha a hau tak dawn lutuk a tiraw. Hmuh a harsa hmuh kha a harsa lutuk ta. Tunah pawh hian kan han ti tak na a kan hmu ang em hmu lo ang em a hriat lo ta. Khami nghah leh chhung kha khami SAC committee a kan present leh a ngai ta. Chuvang chuanin thil hi enge a harsa ve promotion hmu tur pawn a harsa. A ni chu. Mahse i ti chang chang ang chu tiraw eng thleng te nge a tawp thleng te chu han thleng thei na chu kan va ti ve tiraw. A leh lo kal tluang ta la hei tia mihring ina kan inchhut dan pangngai hriselna pangngai nen lo ni dawn ta se G te chu i thlen theih i ring em? Pathian zara kan thawh tluan zel a, project te kan neih that a, kan thawh that chuanin ka kum nen ngaihtuah chuan ka tlin ve mai chu ka ring, ka thlen ka ring. A ni tak chu. Mahse sawi leh sawi hnu kum kha a duh em mai a inthil tih ah khan ti mai la hei enge ni hun kha invest kha lo ngai tin khami in luhna tur ringawt ah pawh khan kha 4 years experience an lo duh nghal ringawt khat atang ringawt pawh khan aw thawh hah kha a van lo ngai awm em em tih kha hei rilru chuan a lo awm a nih chu maw. Chuanin khalaiah khanin chu i luh danah khanin harsatna tam tak han sawi leh thin a, harsatna hian mihring chu min fuih thin a, khalai kha kan tum pakhat a ni a, zaninah pawh kan inkawmna hi mi tam takin a hei cho nana lo hmang se kan duh avang khalai kha han sawi leh thain ka hria a, i result te kan hria a, chu ni chin a kan sawi tawh ang khan pawl 12 te pawh kha lo fail ve thak thak tawh kha a ni a, chuvangin hnam dang zingah hei vai ho zingah ti mai teh ang maw Khatiang zinga hetah a chunga han awm thei tur kha chuanin nasa taka i beih kha a rinawm sa a. Chulai velah chuanin nangmah pawn a hei hriat ring tlak emaw, mi han fuih thei tur emaw khang te maw hei teirei peih a ngaih zia te, taimak te khang te pawh kha sawi tur i neih chuan khang te kha min han sawi sak la. Aw e e harsatna han tih hianin harsatna hi chi hrang hrang hi awm ve thin a, mahse i harsatna han tih hianin i nge harsatna in in eng nge in rah beh tir hi ka rilru hianin ka tum lo ve thin a ni chu ka rilru hianin aw chuanin Delhi ah khanin Hemi tuna scientist ka tlin hma hianin ICMR ka tlin hma hianin Delhi ah khanin kum sarih dawn ka thawk ve a nih chu. Chuan kum nga kum nga kha National Centre for Disease Control Delhi headquarter ah khuanin Deputy Assistant Director khanin ka thawk a. Chu chu engtin i zu tling tawp a mi i inziak tling leh nge enge? Aw chu pawh chu heta tangin ka zu interview tawp ka zu kal tawp ta chuanin ka zu interview ve tawp a mahse ka tling angem ka hre lo a chhan chu khami hun lai khanin MSc kan zawh hlim deuh kha a ni ta. Experience em em ka nei lo bakah PhD ka la ni bawk si lo a, kan interview pui te kha chu PhD kha ni thuau bawk sia, mahse tikhanin ka haw leh ta, mahse ka lo tling ve leh nawlh ta Pathian Pathian malsawmna zarah khanin chuanin tikhanin ka zu thawk ta chuan khami kum nga ka thawh hnu khan ka khami kha contract a ni ta ad hoc basis a nih vang khanin a nghet a ni lo ta chuan kum nga hnuah khan extension kan hmu lo ta. Chuan khami hnu khan vanneih thlak takin Liverpool School of Tropical Medicine UK Liverpool khuanin i project an rawn nei nih chu i heta India ramah hianin chu chu National Centre for Vector Borne Disease Control NCVBDC an tia i Delhi headquarter ah tho khuanin an rawn base a nih chu. Chuan khutah khuanin i post pakhat kha a lo awm hlauh ta chu chu ka interview leh a chu pawh chu Pathian zarah ka tling leh ta tah chuanin i ka thawk ta kum khat leh chanve kha ka thawk ta. Chuan chumi hnu chuan tuna mi ICMR hi i recruitment kha rawn awm ta chiah ta, ka thawk ta nih chu. Ka thawh chhung khanin ni e, harsatna hi chi hrang hrang hi ka tawk ve a, mahniin nula kan hmeichhia kan nia Delhi ah kan han thawk a, tough hi ngai ve thin nih chu, rilru tough hi ngai ve thin ta, vai ho kan han thawhpui a, ka thawh tir phei chuan kan la eng nge junior ve ta. Kan director phei hi chuanin Hindi te kha ka thiam lo, ka la thiam lo a ni chu. Hindi Delhi ah chuan kan hre vek ang a, Hindi hi pawimawh em em a. Chuvang chuanin kan thawh hlim khanin kan director phei chuanin engtin nge i survive ang Hindi tel hi thiam loin min ti hial a ni chu. Mahse khami kha kha vang khan ka rilru kha ka tum ruh sauh a, enge khami avanga Hindi avanga thawk thei lo tura min ngai kha ka ngai ngam lo a. Keimah pawh ka inzir nasa a nih chu. Tikhan kan bula mite vai vek an nia, ka be lui ve vak vak thin a, hei broken deuh deuh te hianin aw chuan tikhanin eh a. Chuan chumi chu a nih mai bakah ih tawng ih enge a then te chu sap tawngin be tho thei be thei tho mai ilang ih vai tawng hi a nih vek avang khan khami kha ka harsatna kha a ni ve thin a nih chu. Mahse a hnua kan han awm rei kha chuanin ah ka tawng hriatthiam tawk khan ka ka tawng ve thei tawh a, chu chu ih khami kha ka fight chhuah ve niin ka hria a, chu bakah kan kan pu te keimahni ina kan boss te ho te hi a thenkhat te chu hei UP mi te an ni ta an sual ve lutuk thin ta. Mittui tlak zawih zawih chang te hi ka nei ve thin a nih chu. Chuan mahni kan awm a, in kan luah a, hmeichhia kan lo ni ve a, rilru nem te kan lo ni ve a. A chang phei chuanin eng nge office boruak na eng nge politics avang te hianin mut that thei lo te hi ka nei thin. Zanah te hianin khati khawp khanin keimah pawha min nghawng nasa ve thin a. Mahse ka lo ti ve hram hram a, Pathianin chakna te min pe a, tuar chhelna te min pe a, kha vang khanin khami avang khanin ka tuar chhuak vein ka hria a, tichuan tuna ICMR hi a rawn chhuak leh ta chiah ta, interview khan kan pe chho ta nih chu. Umm ani chuan an en deuh ha ha tawh dawn che ni maw, an chung en deuh hrak hrak tawh dawn che ni maw zawk a na tiraw. Umm chuan ani leh khami ah khami entomology i zir khan a in a hma a i lo zir tawh te nen khan a danglam dawr em? Aw, ka subject kha a inthlak ta hlawk ta nih chu. Aw, amah khan BSc MLT ka zir ta chuanin tuna ka subject hi chu engmah in relate kha a awm lo hrim hrim. Chuvang chuanin keimah pawh khan harsatna ka tawk nasa a, mahse ka zir nasat phah. MSc khan ka zir nasa lutuk a, chuanin ei ka hnung te hi an na vek thin exam lai hianin maw ka mu that mut te hi ka mu tlem a, ih a chhan chu ih kan subject kha a enge line dang hluk a nih vang khan subject kha inthlak hluk avang khanin engkim kha thar vek a ni sia chuvang chuanin ka bei ve nasa. Ani MA kha khami ah khanin distinction ah mi kha i pass kha. MSc aw distinction aw distinction ah ka pass aw. Ani ta tiraw ni i zir nasa ang tih kha chu a rin thei a khata kha chuan chulai a ka la zawh leh duh hram a che chu khatiang ang theihna kha i nei a ni tih kha i inhre chhawm ve zel em nangmah kha ti mai teh ang hei i I beisei ai khan i lo ti thei em ka ti na nih chu maw hei tum ruhna nen taimakna nen a nih kha chuan maw ka lai khan. Aw i keimah hi Pathian hian in malsawmna in min vur nasa ti mai ang hi harsatna hian in in del beh tir hi ka tum ngai lo nih chu thil hi hei ka rilru awm tawh hi chu tih ngei ngei ka tum thin hei i hlen chhuah ngei ngei tum kha ka ni ve in ka hria a chu chu khami khan min khalh nasa ve in ka hria ka thil tihna kawngah hian aw hei i step back ang chi ka tum ngai lo. Ka thil tih tawh chu ka vuan chat thin. Harsatna hi chona kan lak tawh chuan hlawhtlinna khan a zui thin alawm tiraw a nih chu. Chuan a ka zir nasal tuk ka hnung a nai ti ringawt ta kei chu hei lehkha zir peih hi ka ngaisang tawp a nih chu kan inpuang hlawk a, i lehkha zir peih hi ka ni lo a nih chu hei chuvang ka ngaisang tawp a nih chu lehkha zir peih hi entir nan i study hour te kha eng ang che eng eng zat te nge maw hei Mizo te entir nan tunah pawh chu hnam dang zingah pawh i rawn chawr chhuak thei a ni ti mai teh ang. Khang khang tur khan hei a tak taka a practical a kan lo tih tur a nih avang khan chip chiar deuh hlekin khalai kha min sawi sak la ka ti a ni chu maw i zir dan tak tak a kha. Aw aw i lo lehkha zir dan han tih hianin keimahni chu MSc ni tawh avang khanin hei i zirlai eng nge middle school tih vel ang khan ni thei tawh lo ni chu inang thei tawh lo ta. Mahse aw mahni a pawimawh a chu bakah zirtirtute pawn I keimahni a innghat tawh ta, i presentation te kan siam a ngai a, seminar tur te tin chu bakah khatiang kha a ngai ta a nih chu. Chu sawi tawh ang khanin class 12 kha chuanin kan fail na chhan deuh pawh kha dik taka sawi chuanin a first year kha chuan ka inthlah dah ve a nih chu. Chuanin mahse a second atang kha chuan a second attempt ah kha chuan ka keimah pawh kha ka chang sawt ta, ka zir ta. Chuanin helamah han sawi leh ta ila MSc ah khan chuanin i tian kan class kan bang ta chuanin umm Kan han bang a, tlaiah te thil kan han ei, kan intifai a, ih keimah eng nge tikhan laptop hmaah ka thu ka ka thu deuh mai tikhanin thil dang vak hi ka ti lo a, tikhan ka in ka in prepare a, seminar te tin assignment te tikhanin ka chhut chilh a, chuanin khatiang kha a ni deuh mai. Mahse chutianga chumi darkar ang kha chu ni chuang lo. A nih chu. A nih leh ei nichina kan sawi ang khanin i hre ngai lo ta, hei i hre ta, i zuk zir a ni ta a ni khami entomology subject a kha. Chulaiah chuanin hei tam takah chuanin Tum e kan tum a kan chian hma hian hlawhtlinna hi hei a hnai bik kan ti thin ta a ni. Nang chu e enge ni scientist nih kha chu lo tum pawh ni ta teh reng la, kha subject a kha i hria hei a hma atanga khami atana lo in prepare kha i ni lo ta a ni i sawi ang khan maw. Khalai kha lo hre lawk ni ta ang la, tam takin kha kha shortcut kha a awm ve thei angem e a chhan chu khami laia kha ka tan zawhna chhan che chu hei hun kha a duh bawk sia in thil zir te khan maw heta rilru lam inbuatsaihna te khan enge i Enge nghawng a nei thei engem lo inbuatsaih sa ni ta ang la maw? Tum a chian hma ang chi a nih chu ka. ka sawi chu maw chumi laiah chuan nge nangmah chuan a nghawng lem chuang lo kum i loss chuang lo i ti nge thalai vel kha. Kum chu ka loss pawn ka hre lo a chhan chu mahse sawi tawh ang khanin BSc ka zawh khanin ka zir zawm thei hrih lo ta chu ka naute enge aw khami vang khan a ni mai ta mahse harsatna em em ka tawk lo in ka hria a mahse ih a chhan chu kan subject ka kha MSc kha BSc MLT ka zir atang khan a zir thei tho avang khan leh BSc Zoology te khatiang a dang ho hei veterinary veterinary te khatiang ho atang khan a zir thei avang khanin ih Chutiangin a hma lo enge lo tum a, lo tih fan fan ang kha a ngai lem loin ka hria a, mahse kan zir kha ka tui chho tel tuk ta tikhan tun thlengin kan tui chilh ta nih chu. Ni e, tui chilh lo chi pawh ni lova i subject a hi chu ti mai tiang hei a specific bik ka ti mai khi e subject dang te pawh hi thil tam tak a lo awm na chung hianin hemi bik a hi chu a bik hi ka ti mai chu thil tlem te te ka lo in en ve atang khan chulai velah chuan hei mahni a awm ti mai teh ang Nang pawn hei ka zu tui chat i ti ta ni kha milai ah khan maw kha kha nangma tana hei nangma tana lo dah kha ang a nih chu tin intlin chhoh zel dan atang te pawh chuan han ngaihtuah la enge hei Pathian malsawmna chu ni teh meuh mai taihmak vang pawh ni teh meuh mai ang mahse hei kan calling te kan tih thin hi tuna tak an uar em hi hei tawngkam te pawh hi maw hei kan tih tur dik em em mihring hian chulai ah chuanin hei Pathian atanga enge maw hei testimony a ni emaw enge maw nangmah ah khanin hei hemi enge hei A fiahna ka ti dawn nge niang, khami ang dawn te kha i nei lem ti daih tih ang. Aw i chulai chuan sawi duh ka nei ka sawi zen zen loh ti mai ang min an zawh takah chuanin ni e hemi ka ka zin kawng ti mai ang hei ka hna te ka zirna ah hianin Pathian hianin Pathian hi a rawn inpuang ka ti a chhan chu i chu i kan zir thei hrih lo ta chuan ka pa hianin i naute tikhanin nghak hrih la a tia A chhan chu sorkar hnathawk ve ve mah ni se vai ramah te lo awm a lo hau tak ve nih chu pawisa te kan lo inseng nasa a, nang chu i graduate tho a tikhan nghak hrih la tikinah chuan zirna hun a awm ve mai ang min tia chuanin ih khami lai khanin keimah pawh khanin eng nge zir zir kha ka chak lehkha zir zawm hi ka chak ngawih ngawih a chakin ka chak ngawih ngawih a nih chu MSc zir zawm kha mahse Khami hun lai khan tuna mi subject hi ka hre ngai lo hrim hrim ta nih chu. Chuan mahse eh ka nau eh an rawn zir chhuak ta chiah ta tah khanin kan zir khami a rawn zir chhuah kumah khan hemi subject hi ka hre ta nih chu. Chuan ih chu ih ka pa ina lo nghak hrih rawh a tih kha a hunah chat khanin a rawn awm ta. Khata tang khan ka zin kawng hi tian a rawn Enge Pathian in min kai hruai chho zel in ka hria a, i enge tlai ngai lo Pathian lo nghah peih te khatiang kha lo ngai in ka hria nih chu. Chuan khatah khan in tikhan kan zir chho a, i admission te kan han ti chho a, i kan test a ka tling chho ta zel sia, chuan a tling engkim kha smooth ta vek ta nih chu aw, i chu chu nia i nghah peih enge Pathian i enge Pathian remruat te hi nghah peih te hi lo ngai a, kan nghah peih aw nu leh pa kal tlang nu leh pa thu awi te hi lo ngai aw ka pa khan in ti rawh min ti min min ti ang khan in thu awi lo in lo ti lui tak bung bung ilang chuan in tuna mi hi ka hmu kher lo ang tunah ka pa hi boral tawh ta mahse amana min hnut chhiah kha ni ve in ka hria tunah hian. Kan van in zawt fuh chu i sawi duh vak pawh ka ring lo tiraw zawt lo che chu A lawmawm hle mai Pathian ropui zia leh remruat fel zia nangmah a langin ka hria chutah chuan a lawmawm engpawh ni se kan chawl leh lawk ang aw kan rawn let leh thuai ang. Nichinai sawi atang khan kha 2017 atanga 2022 kha NCDC ah khanin Deputy Assistant Director ai awm lai khan ta kha kha hei Covid lai a ni tih kha hei kha kha NCDC kha New Delhi ni ta kha kha Covid lai a ni. Khalai velah kha in thil zir nen khan in pawimawh dawn a ni tih kha hriat sa reng a ni. Khami outbreak chungchang kha maw khawvel pumpui buaina kha a ni a. Khatah khan experience engah ka ring a sawi sawi chak i neih pawh tam tak a awm ka ring a. Kha kha engtin nge hna in thawh tih leh hei tuna eng nge ni covid vaccine thleng hian duh chuan a sawi lut thei anga hemi a phena thil tam tak hei theory chi hrang hrang hei a controversial reuh lutuk ta heng te pawh i duh duh kha han sawi teh khatah khan. I NCDC ka thawh khanin ni e, keimahni center kha e national center ni vang khanin headquarter ni vang khanin natna reng reng hi outbreak a awm chuan keimahni khu an lo hre hmasa tu ang khan ni thin ta ni chu covid a ni lo covid 19 a ni lo pawn natna dang a nih pawn outbreak reng reng hi NCDC ina an lo enge a lo thlen hmasa tu a lo hre hmasa tu hi ni zel ta ni chu chuanin covid 19 a rawn nih kha 2020 a ni ta chuan Keimahni pawh kha kan duty kan duty hma lutuk a nih chu India rama rawn luh hma khan kan duty tawh a nih chu khami hei khawvel pawn aw first a first aw a first state kha chuan i. Kerala rawn luh hma pawh khan kan duty a nih chu aw helaia enge sap rama a awm lai pawh kan duty daih tawh ta a chhan chu India rama rawn luh kha kan hlau avang khan keimahni pawn tikhanin keimahni center kha NCDC kha National Covid Helpline khami center kha ni ta nih chu helpline kan an din ta tah chuan kan duty thin a a awmzia chu khami ah khanin hei call a rawn kal thin ta international leh national call a rawn kal ta hmun hrang hrang atangin zin duh te an buai ta nih chu hei zin foreign a zin duh te tiang te khan buai thin ta kan zin angem zin lo angem a safe em tih te kha call a rawn kal reng thin ta khami hmun duty na hmun ang a nih chu chuan tah khan kan duty ta chuan Tikhanin call a rawn kal a, ih eng nge UK zin tur te tin Singapore, Malaysia maw tiang a zin tur te tiang khan a rawn call ta kan zin a him em eng nge eng lo engtinge ni ang a rawn tia tikhanin advisory te kan lo pe thin ni chu NCDC khanin chuan travel advisory te kan pe a fimkhur dan tur te tiang khanin chuan a rawn call kan buai ve thei lutuk ta chuanin khami Kerala India rama rawn luh hmasak ber pawh khan ka duty ni ni hial ta keimah kha aw Chuanin tikhanin tikhan hei ro ten han rel a, mipui zawng zawng khan panic a nih chu India rama rawn luh meuh kha chuanin keimahni pawn call kan dawng nasa. Chuan khami Covid helpline khami center keimahni duty na hmun kha 13 hours kan duty darkar 13 dar zing dar riat atanga zan dar riat thleng kan duty a, nilengin call hi rawn kal thin nih chu kan chawl hman lo hrim hrim. Kan call kan pick up char char a tikhanin keimah phei chu ka hrilselna in a tlin lo a, ih ka Keimah kha ka taksa kha a khawng a ka tlu nih chu kan duty na kutah khan aw chuan damdawiin ah te min hruai a tikhan emergency ah te min hruai a tiang hial khawp khan kan keimah nih kan ha nih chu chuan khami kha covid chungchang ni ta se chuan NCDC kha public health duty ah min min dah thin bawk a awmzia chu khawlaia Delhi a enge VIP area minister ho te prime minister in te tiang anmahni residence ah khanin min duty tir thin a nih chu. Kan va kal a tikhanin public health duty kan tia officer in charge leh khami khami sample collect tu khan ngai ta tikhan kan va kal kual thin a home minister te union home minister te tin prime minister Pu Modi a te inah te kan va kal ta tikhan sample te kan va la kan va duty thin a tikhan kan duty dan chu chutiang chu ni ta enge ih thil kha kan enge kan ti hnem ve aw covid lai kha chuanin. Ani chu experience i nei tha ti mai tiang a tha lo lam chu ni tho mahse Pathian zara ni e khang te kha lehlamah chuanin kan thian te ania i frontline worker kha kan ni ve tak tak a i lehlamah chuanin hospital duty kan ni lem lo ta mahse keini chu va kal chhuak chi kan nih vang khanin enge covid kai pal te kha hlauhawm ve em em ani chu. Chuanin mahse khatah khan Pathianin min venghim nasa em em a, tikhan sample te a rawn thleng a, a hma hmun danga la awm loh eng nge a kai darh hma khanin keimahni khan tikhan sample te a rawn thleng ta kan lo kan keimahni institution ah khan an test thin ta anih chu. Tiang khanin kan kal kual ta chuan chu bakah khami kan han duty zelah khanin khami VIP Area a kal ho ah khanin pathum chiah hi min min thlang chhuak a ni chu ti mai ang. NCDC ah pawh khan kan thawhpui tam tak te kha an thlang lem lo ta. Induhsakna ah chuan a lawmawm lo lam a nia nga mahse mi rintlak in ni tih kha chu a lang in ka hria kha mai a han a chu in mi va kal chila te kha VVIP an ni ta a ni maw khami avang khan an ring ve tawk hle chu a ni tih kha a hriat a. Chu chu a chhan a niang ka ring. Aw nia chu Prime Minister ina kan luh dawn hian security te kha tight thin ni chu vawi li vawi nga te kha min min check vek ta phone pawh engmah ken luh phal lo chuan hemi ui ui fing ang chi khatiang te kha kan motor te khan check vek ta maw khatiang lut tur pawh khan fimkhur a ni chu tiang khanin khatiang khan kan va kal thin a security kha tight thei khawp mai. A nih chu. A rei deuh tawh nangin Mizo nula chutiang a thlan chhuah zinga hei enge hei ram lu ber te i lo va enkawl thei ka ti mai tiang i chhuanawm hle mai kan ti leh hnuhnawh nge. A rei deuh tawh nangin a Covid te hi chu nakin zel pawh kan la hriat reng tur leh kan sawi reng tawh tur leh hei history a awm reng tawh tur a ni a. Kha experience hlu tak mai kha tunah chuan a hlu ti tawh mai ila i nei kha ni e lehlam takah chuan malsawmna te pawh a niang a. Tin, nakin zelah pawh enge nangmah heta la dah tu tur che pawh ni maithei sin tiraw. Outbreak te chu hei eng eng hunah pawh khawi hmunah pawh awm thut thei a ni ta. Nangmahni pawh hei sipai ang deuha in awm hi in ring reng a in awm hi ngai dawnin ka hria tiraw khalai khan engtin nge in inrin dan a kha maw? I chu enge keimahni department ah khanin entomology department ah khanin kan kan natna khawih ho chu vector borne disease ho te tin chu bakah scrub typhus kan tih ang chi rannungin a kaihhnawih natna thlen thei ho ang kha a ni ta. Chuan entirna tunah hian national center kan nihna angin. Khawiah pawh entirnan example ah dengue te ni ta se, outbreak awm ta se, outbreak an tih kha chu hei natna rawn thleng, vawi leh khat a rawn thleng a hma ni ngai lo ang kha a ni ta. Khangtiang kha a rawn thlen khanin natna lo awm ta se, khawi state ah pawh kan kal angai, sipai anga kan in ready reng kha angai ta i sawi ang deuh khanin. Chu chu entirnan state hrang hrangah te kan kal kual thin ta anih chu. Tah khanin khawi lai pawh hi vawiinah outbreak lo awm ta se naktukah chuan kan luggage kan pack a, naktukah kan kal nghal angai zingah engmah hnial thei ni lo hrim hrim. Ministry atangin order a rawn kal ta, kan hming an rawn dah chuan central team an form ta, tah khan kan hming an rawn dah ta kan kal chhuah nghal angai a tukah khan tikhanin chu chu ni ta ih kan kal kual nasa ve a tah khanin ih enge ih Experience pawh ka lo nei ve a, Pathian zar ti mai ang. I khatah khanin hei outbreak ah khanin dengue outbreak te tiang ah khanin tin chu bakah malaria te i scrub typhus te pawh Mizoram ah te pawh khan kan rawn kal a 2018 khanin aw tah khanin tikhanin khawi hmunah pawh ni se kan in ready reng a ngai outbreak investigation tur khanin. Chu chu a chhan te kan va hmuh chhuah a ngai a, eng nge awm chhan tih te tikhanin ih state ho te kha advisory kan va pe a, a control measures te kan va pe a tiang khan kan kal kual thin. State hrang hrangah khawi hmunah pawh kan in ready vek a ngai a. Chuan pakhat leh ka sawi leh duh pakhat chu engtin nan Kerala 2018 khan Kerala flood a awm ta, tuilian a awm ta inhriat ka ring a nangmahni pawn ih tah khanin tuilian nasa em em a tiangah te khanin emergency medical relief team an din a nih chu central khumi ministry of health ah khuanin tah khanin keimah pawh kha min rawn telh ve ta chuanin Kerala disaster a awm zawh hian hei khuarel chhiatna khuarel chhiatna awm zawh hianin natna te awm thin ta khami khami investigate tur khan kan kal thin ta tah pawh chumi tum pawh chuanin ni 15 field ah state nge thingtlang khaw hrang hrang 15 tlawhin Chawlhni leh Pathianni leh Inrinni pawh chawl loin ni 15 khan nitin thingtlangah kan kal kual thin a nih chu. Chu chu tah pawh chuan kan zuk kal a, tiang khanin hei enge thil tam tak kan tawn ngai lo ang chi kha experience tur hi Pathianin min pe ve thin a, khami khanin keimah pawh kha min ti inzir belh tur min tih ngah phah a ni. Chutiang a insawi takah chuan mahni lawk khanin Christabel nen khan kan inkawm a, hei kan awmna hmun apiang hi kan rawngbawlna a ni tih kha a sawi a nih chu. Kha kha nang pawh hei ringlo mite zingah hna i thawk nasa ta. Khangah te khanin hei nangmah a kohna ang chi maw khatiang te kha ni te ni hre thin em chulaiah chuan sawi leh lawk teh ang kha lai kha. Aw, chulai chuan sawi duh pakhat ka nei a, a chhan chu ka sawi ngai lo. Aw, van tha. Delhi ka chhuk hma khanin missionary hi ni ka tum a nih chu. Missionary in pek hi ka tum a, a chhan chu ka chak tlat a nih chu keimah hian hei a rawn ka bengah hian a ri char char kan inkhawm a hla kan sak te hianin rawngbawlna kal chhuah ngai tih hianin keimah hian a rawn ri thin a nih chu. Chuanin ka ni pasal Upa Ramthanga an veng ami khawmi khu khumi khu ka zawt a chuanin engtinge niang missionary kal ka duh e ka tia chuan ani khan nia i rilru i han ngaihtuah chiang lang hei mihring taka kal te hi a hlauhawm ve a tih vang khanin i duh tak tak chuanin enge i nilo mahnia tent missionary tent making missionary ang chi te hi a awm a tiang khanin kan ngaihtuah zel ang a a tia tikhan keimah pawh ka inngaihtuah nasa anih chu mahse khami khatah khanin Delhi kha post kha a rawn awm a recruitment kha ka zu interview ta anih chu chuan kan join ta tah khanin I missionary na kha niin ka hria keimah khanin a chhan chu i kan thawhpui te ring lo mi vek an ni ta chuanin tikhanin kan thawhpui te kan han thawk ho ta tikhanin tawngtai te hi an lo ngai pawimawh kan tawngtai Kristian te tawngtai hi an lo ring thin a nih chu a mak lutuk a a chhan chu hei harsan tam tak kan han nei a kan han tawng ho a tah khan kan keimah tawngtai hi an ring bik thin e entina an mahnia harsatna an mimal harsatna an neih pawh hianin Zualte min lo tawngtai pui an ti thin. An lu chungah kut te ka nghat a, ka tawngtai sak thin office ah te hianin. Chung thleng thleng kan sawi ka ring lo asin a van lawmawm. Chu chu aw chu chu Pathian khami missionary ka lo tumna kha Pathianin khatah khan min hruaiin ka hria anih chu aw kohna dangin tikhan kan han thawk ta chuanin kan zinna te hianin keimah nunah keimah hei keimah principle ah hianin ih Sawi vak vak ai chuanin a tih a tih a tiang hianin enge a tih a tih ngei hianin Pathian enge ih Pathian thu hi awih tur niin ka hria ka hre ve a nih chu sawi vak vak a sawi vak vak chu tha tho mahse kan tih a a action a kan tih lan ngei hianin Pathian thu hi awih tur niin ka hre ve thin a tiang kan han thawk a ringlo mi bulah kan han thawk a an zin ho te hianin Enge temple an tlawh te hianin ka tlawh ka tlawh ve duh ngai lo a pawnah ka lo nghak thin a i tikhanin chuan chu bakah e. Enge i vawikhat pawh Amritsar ah kan kal a Golden Temple kan tlawh a mite chuanin enge Golden Temple te chu lar ta mahse keimah a thawh dan chuanin temple a nih vang khan ka lut duh lo ta pawnah ka lo nghak a aw ring lo mi aw ring lo mi ten aw Pathian ring kan nih chuan extreme a ngaiin ka hria a nih chu extreme hei chawhpawlh ang kha ka ngai ka rilru han a awm lo ta ring lo mi ina Kristian te chu tiang hi an ni an tih theih tur ang khanin awm ve kha ka tum thin ni chu. Chu chu tiang khanin temple te ka tlawh ngai lo, kan zin kual nasa a mahse kan zinna apiangah hianin temple te kan lo tlawh thin ta thian te mahse ka lut ve duh ngai lo pawnah ka lo nghak thin a keimah te hianin. Tiang khanin hei keimah nuna ka thawhna thawhna pawh ni se a tha ber ringtu te chu tiang hi an ni tih tur khanin awm hi ka tum ve thin. Ka tawngtai bawk a tikhanin aw engtin pawisa te lo hlep ruk ngai dawn ta se Ka ti duh ve lo thin ta nih chu. Ka thiante chuan a ngai a, an nei sual ah pawn ngai lo mahse kha kha ka ti duh entir a bill lo siam lem a lem lo siam te kha tiang te kha tiang te te ah khanin enge i Pathian ina awmpuina a rinawmna kha kan tih lan a ngaiin ka hria a i ring enge hnathawk kan nih chuanin kan hnathawhna khanin rinawm mai ilang sumdawng kan nih chuanin enge uchuak deuhin hlep lo ilang aw chuan chu bakah hei I a rau, thlarau, a rau lai ber kan tih te hi kan thil tih, thil sual kan tih lo mai, hei no kan tih mai khan tah khan a rau lai ber e Josepha te pawh tiang khanin thlemna kha a do enge enge a hneh mai ta khalai kha a rau lai ber hei keimah hian ka ring ve thin a chuvang chuan khatiang khan ka rilru han awm ve thin a. A taka kan tih kha ni kan hnehna tur leh aw Lal Isua zirtirna pawh a dik chiah lo. Aw rinawmna hi leh tumah min hmu lo mahse Pathian min hmu reng a ni tih hriatna kha khami rinawmna kha pawimawh ka ti thin a. Tlakchham tak leh kan mamawh tak a nia. Chu chu enge hei a tawp nan enge min sawi sak ang han tih te pawh kha ka nei ang ka ti tho a chutah chuan i rilru awm te a la awm mai thei bawk a tin chu lo pawh chu a tawpna tur chu ni tho tho a. Hemi hei Mizoram bik lo sawi ta ila, hei sang tak han thleng turin ti mai la, hei India ramah khatiang dinhmun han thleng tur khanin tuna kan awm dana leh kan zir kan zirna a ni emaw, kan chen ho dan a ni emaw, hei khawtlang te, kohhran te, zirna ah te hei kan awm hona hrim hrim ah hian ih enge hei lo vei emaw hei chu chu han ti danglam hlek ila han tih te emaw khatiang te kha Thlak danglam tur ang chi maw keimahni rilru hrim hrim te pawh nia nga hengah te hianin vei te i nei em sawi duh te i nei em i neih loh pawn a pawi lo a i neih chuan min sawi sak letin a tawpna tur kha nia kha ka sawi duh duh a sawi theih aw. Aw ni e i hei hmun dangah te kan han thawk a rilru a Mizoram hian hei rual awhna hi awm ve thin nih chu hmasa berah chuanin i Ti hian kan sawi daih ang a, tawng hi ti mai ang, Hindi hi a bikin ih Mizoramah hianin ai nasa zawk hian uar ilang, spoken Hindi te, a chhan chu ih English hi chu kan tawng thei vek, English medium ah kan lut a, ih sorkar school te pawh English in an inzirtir, mahse Hindi hi kan uar loin ka hria a, ih hmun dangah kan han chhuak a, Hindi hi kan problem hi ni tlangpui thin ta, chuvang chuan Hindi hi school ah hianin class khat Enge spoken Hindi class te hi nei thin ilang, a tawng ah tawng hian uar ilang i hei hi ka ngai pawimawh ve thin. A chhan chu keipawh a lo tawng tawh tu ka nih vang khanin harsatna te kan lo tawk a, enge a bikin North India phei chuan Hindi an hmang nasa a, South India khu chuan an hmang vak lo zawk ta English in an tih theih mai a mahse North India hi chuan English a Hindi hi an hmang nasat avang hianin tuna zirlai ho te pawh hi nikinah rawn chhuak ta se an an harsat tawh ve tho tur nih ka ring a, chuvang chuanin Hindi hi uar ila ka ti a. Hmasa berah chuan chuan nichina kan sawi tawh ang khanin kan thil tihna apiangah hianin rinawmna enge mi min hmu lo mahse Pathian min hmu reng a ni tih hriatna rinawmna nun takna hi nei ila ka ti. Enge kan thil ngaihsan zawng te hi ho mai mai ni loin thu takah hianin kan rilru hi dah ilang enge tunlai phuvuak mai maia rilru dah lo hian kan thiante ina Pathian an fak avanga fak ve mai ni loin keimahni nunah hian nun tak tak Pathian Pathian chihna tak tak hi engkimah han hmasa berah Pathian hi dah ilang hi ka ngai pawimawh ve thin tunlai hian kan mamawh ve in ka hria a aw chuanin sap tawng te pawh hi lehlamah chuanin English te pawh a pathumna chuanin kan han tawng ta i Mizoramah Mizo ah hianin i enge accent kan buai lutuk hi ti mai ang lam no kan tum lutuk avanga keimahni min ti confi lo vek thin a nih chu tian hei sawi leh sawi hnu kan experience atangin meeting te kan han nei ta. I mi min nui ang a tih hlauhna avang hian keimahni te keimah pawhin ka tim phah thin nih chu ka ka grammar hi dik loin ka hria tihna avang te hianin chuvang chuanin hemi hi chu grammar hi chu pawimawh lutuk a mahse Vai ho hianin grammar hi an ngai pawimawh vak lo. An hei anmahni accent ang ang hianin a thin ang hian an tawng pawp pawp thin a. Chuvang chuanin hei hi enge keimahni Mizo society angah hianin kan nun danah hianin ih kan ngai pawimawh lutuk mah mah em aw leh innuih hi kan ching em? Chumi chu a English a chhing lutuk tih avanga innuih ang chi te hei hian min ti confi lo vekin ka hria a. Chu chu ih tun atang chuanin hei English te pawh an lo hmang a nih pawn lo hmang se, inzir nan te pawn aw tual lengah te pawn mahni hnam tawng te chu kan kan thiam dawn lutuk mahse enge hemi hi a pawimawh ka ti aw chuanin aw chung ho chu ni maiin ka hria. A ngaihnawm khawp mai a hei Zualtei Lalthazuali a ni a. Tawnhriat a ngah a, tin sawi tawh ang khan ani chu hei Mizoram pawnah hna thawk mek a ni a, kan ram tan rual a awt lo thei lo a, thalaite zingah bik takin a hnung zui tur te pawh hi rawn awm zel ula kan duhthusam a ni a, tun kan inkawmna atang pawh hian hlawkna tam takin lo chhar turah kan ngai a, kha a zirna mai piah lamah rawngbawlna kawng te pawh kan han ngaithla a, kan awmna hmun apiang hi kan rawngbawlna a ni tih te kan hre thar leh turah Ngai ila kan lo hlawkpui turah ngai ang. Zualte kan lawm hle mai. A kan hlawkpui ngei ngei ang. Kei phei chuan ka hlawkpui em em a. Min thlirtute pawhin an hlawkpui ka beisei a ni. I kal zelna turah duhsakna kan hlan mawlh mawlh che a Mizoram rawn ti hming tha zel ang che tih kha kan duhsakna che a ni e. Kan lawm lutuk e. Ka lawm e.